Kum sang tam tak nim ta a khat mihring lian chi Titan an ti omin mihring te chu ein an thil nasa takin an ti chia sak thina chung hun laia mihring te chuan sang tak tak siamin Titan telak atang chuan an beng hin thei ram thina ni ma se chung kulbang te chuan khua an dai kherangem ole RC movie recap channel a lo lom vek chewa Attack on Titan kan recap dona arem chan jok nan abungin kan then som mai dona ni ni khat chu arona le athian te armin le mikasai te chu kulbang hun pon ber chunga an leng hloma kulbang sang tak le in hung khup chu an thira arona chuan chu kulhung chunga hun man reng chu nin om ati thu le pon lama chua eng ang chi ange kulbang hun pon chu ani ti riat achak thu asoya lung oi lo takin abula mesai hlui om chu atlo deuh chora mesail chu acheloya chuta chuan lemziak engemani an hmu pha a an han en chin chuan tuifin riat lem alo ni a tuifin riat po an na hmu ngai lo awang chuan mak an ti hle a mikasai chuan ataka amoi tur zia le anom tur zia ani sap vel china arona chuan an tum phot chuan an hmu thei thu asoi an thian ho chuan kulbang lama chuan an kala an pathen nak chuan chu kulbang chu lian tak le sang tak hi alo ni a arona chu banga chuan non ngal mai atuma ma se a thin te chuan a hnu le a lo thleng tur chu a thalo hle in an hri a an rem ti pui lo wangin khap an tum ta a armina chuan Titan tam tak an oma thilpoi tak lo thleng thei reng ani ti in a soi ve bawk chung Titan ho chu rei tak an om to lo zaliam ta khan tu main an hmungai lo ti in a rona chuan lo lem lo takin a lo changa chutia anin hian lai chuan bangveng tu si pe te chuan lo hmu in chulai om phal lo na hmun ata lakson tum chuan an man ta hloma a ngong tur po ngai tu zui to lo chuan arona chuan a thian te man tu si pai ho chu thin rim takin a lo beilet ve na sa hle si pai zinga pakhat chuan arona chu silaya tinin ka mai atum lai takin an thiam pa si pai zinga an kapteng chuan a lo danga si pai pakhatin vuak le tuma arona atin lai chuan chu kapten chuan lo dangin dan bo chi te chu mimal taka hremna a pek hlam tur thu a hril hloma sipai ho chu kalri turin atilam ta a sipai ho an kal lim mu chuan arona lo chet vel dan chu fiam thuna na mangpa in banghun pon lama zalen na a om an ring chu ngai tu na a thlak tak ani thu asoya pon lama engkim huama zalen na zonga wa chu chu sipai dan kal le khap tat ani thu a hril tel ngal chutia azit lai tak chuan thil pokri ring tak an hria lir na taka lo hing ang hian lei chu a che hlok a bang chu pon lama tanga ti chiatum ti hriat tak hian a lo khi hlok a lo hlok a Titan lian le rol thazet bang aya sang mei khu na hual vel lo langa an hlawa wang chuan an auna sa hlom hle an ma ni chau an ni lo veng tu si pe ho te po an bang bik lo chu Titan lian le rol zet chuan bang chu paldar vek tum hian a lo chuya voi tam tak ti chiat nge tuma a chui nu chuan bang chu ke chia in chu Titan po chu mei khuwa chuan a bo zui ve nga la bang chi atang chuan Titan tam tak mel tui bai om le rap thlak tak tak an lo luta mi puilam chu panin an hlau om tak zet sipai hoin chu khopui chu ven him ngai tumin chung Titan ho chu dan be tumin an lo kap na sa ve hle a an lai pui te mangin an dolet na sa hle nima sela chung Titan te chu an that thei lawa an ti khotlai thei chau mai zo kani laule thabar taka awin an tlan chet ve chel chu la Titan ho chuan an masat chat manin an pum pom mi mai aron te po chu an in lampana tan tumin an lo buai ve hle a armin ero anu le pa ngai banin alo peng rang ve thung mipui thabar le mang ang tlan khom chu kalna in changlo khopin an buaya an ma ni in nek ringot po chu boi fe na tham ating to himna zongin an tlan luai luaya Titan ho chuan mipui tamna lam chu pan ve zelin
an ma a oma piang chu an ti che mi mai phung zinga piring vor ang maya zimur mur kara in hum him na zongin aronan nikasai chu biak in lampan pui alo tum ve mek boka an ma ni chau an ni lo mi pui ho tum ber po chu ani mikasain na pangchan atma wangin aron ne nan in kara chuan mi pui an lo in zep luta anin chen sang ta der mai biak ina lu tum chau an ni awangin aron po chu an nek phei ve zela mikasai te va ruai tum le ma se a thei to lo biak in kong ka chung thleng chu nek lutin biak in an lu fel ti a chuan kong ka chu an khara an kal ta mai a chunga mi pui lu to hoin lu bel an phal to lo wang ani a an kal tak si a chuan beidong tak le ti ngai na rasi lovin aron a chuan mikasai chu a en reng ta ringota mikasai hnunglama chuan titan lian zet mai mui nei lo a hmaya a ha lang ngal vek hi a lo ding khuawa mikasain lau takin titan chu a en ta topa ma se chu a van duina chu pomin a munta a thitur chuan a in peita voile khata rin lo takin thilpuak na satak hian a lo ngor lama an tlungal vek nge arona chu rang taka dak chuakin a en vela mak ati hle mikasai e tum tu titan le a thian te zong chu an lo om to mi lo hi a lo ni a kongka chu rang taka hongin a dan chuak nga la biak in chunga mi te chuan kongka an kal ve ngal mak a han en kol vela kopui chunga thil te chu chelo pakhat ma a lo om reng lo mai mak ati hle a hnunglam a han hoina chuan titan ho chu an lo kal bo ozong lo biak in hnunglama lo om khom vekin biak in chu a chuat chapa lo po phoi an tum hi halo ni a in reng lai chuan biak in chu an hong theya mipui ho chu an eita vek ani chutianga buai nuai kara chuan beidong le hril hai takin le lama hoya arona chuan dam kho chu tumin akalta ani hun rei tak alo liama kum ni lai alo ral nu chuan chipai ho chuan thathara malak anrot meka district dang bang hun ponami titan hoina anti chiat to nu ladam chuak te chu an harsa a engim anti chiat awangin eile intur a harsa hle a tual tha le inbumna anasat pha hle an malak na pasaber tur a chuan bang chu siam tha in ram chu an la anga mipui ril tram le mang ang te chu chom dolin an veng him don ani commander Cubo chuan an ral thuam expert captain Hyung chu sipai ho ma a lon chowa sipai ho hne na chuan an ral thuam thar chu soifi turin a ko chowa captain Hyung chu lo lon chowin an ral thuam thar chu soifi na le me a tir na alo neya titan ho tha nan a that tur thu a soi lai chuan a pet sual pala a thopuite a tha pha rep nge arona po in sipai pol alo zom ve to a kumni kalta a titan hoin an suat na rap thak tak atanga dam chuak ve tho a thiam pa armin nen anin kop chat ani cholo sem tu zingami kaptei seldo nen anin melchet ta hloma kaptein seldo chuan zu a inasal tuk chu poi ati thu alo hil ve nu hlambok armin a chuan a teammate to bula chuan an mission tur alo soya bang chung lam chu an bom chi anga chumi in ngir ho vel chuan a hnuai lam adel phuyang bang chu niam pha deuh ma se titan tam tak ai chuan a san don tho thu alo hrit hlama chuti chuan chunglai mi pui kang rol te chuan titan ho zong te chu an that chimit vekanga khopui chu an let don ani sipai ho te chu nitlak rola che chu an tum nga la titan ho te hi mihring pa ngai ang maya zan lama mu thin an ni awangin a ol sam pha don hle ani ole khati zong kha tun tum video chu ni phot se video le peka kan chun zom le donia in zawain etnel hi milo subscribe sak bak turin ka som chewa video le pek ino chang ve le theu donia